Khawnvar inleng thlirtute chibai kan buk a che u. Tun hunah hian Upper Assam Field-a BCM Missionary Pu Kelal Chungnunga leh a nupui PC Siamthangi te kawmna hun kan nei dawn a. Thlirtute kan hun a bul atanga a tawp thleng min telpui turin kan han sawm hmasa cheu a ni. Aw Pu Chunga leh Nu Siamtei chibai kan buk a che u. Vawiinah hun tha min pe kan lawm em em mai a. Kan lo hriat danin hei tun tum Mizoram in rawn haw hi Missionary Furlough Programme hmang leh Missionary Conference hmang in la cham zawm zel ni te kan lo hria a. In Furlough Programme te chu in hmang zo tawh a ni em? Kan la hmang zo lo, bial pakhat Paithar bialah naktuk nilai ni hian kan kal leh a. E a nih chu, chuan a hma lamah khawi bialah te nge in kal? Hma lamah Zotang Pastor bial ah kan hmang a, chumi hnuah Khumtung Pastor bial chuan tunah hian bial khat kan la bak a nih chu. E a nih chu, tun tum hi a ni leh Missionary Furlough-a invawi engzah rawn chhuah na nge niang? E an vawi lina a ni tawh ang a. E a nih chu, in la kal ngai lo ta hlir kha a ni ngei eng a tiraw? In far lo tawhna te nena han kai khinin tunin rawn chhuah ah hian hei thenkhat hian BCM hi mission lamah hianin kan tla hniam deuh e tih te hi sawi a awm ve leh zeuh thin a. Kohhran miten an lo dawnsawn danah che u te khangah te pawh khan kan lo tla hniam deuh ta em ni? Enge an lo dawnsawn danah che u atang te khanin sawi turin neih ka ring a, khang te pawh kha han sawi hmasa ta ila. Ni e, a kan fa lawng hmasa te leh tun kan khaikhin chuanin boruak a tlem a danglam te chu awm ve ngei ngeiin ka hria a. Marawh chu a mission veina ang zawngah chuan kan tla hniam em em pawn a lang chuangin ka hre lo a. Marawh chu kan hmalak dan leh mission kan vei dan kha a inthlak danglam ve deuh chuan ka hria thil inthlak danglam chu a awm awm maw? Tin, Fano na hmun pawh hi a hmun a zir hian boruak hi a danglam ve a, min lo dawnsawn dan pawh maw? Tuna kan kalna hmun thenkhat te phei hi chu BCM kan luh na la rei lutuk lo a, mission field te pawh la hmelhriat lem lo te kha an ni a. Chuvang chuan min lo dawnsawn dan leh mipuina min lo welcome dan atang kha chuanin mission kan vei dan a danglam leh danglam lo kha chu A teh thei vakin ka hre lo. Aw, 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 a dik ang, a lawmawm hle mai. Tichuanin, hei, in chhuk thla leh tep tawh chu nia tiraw, in han far lo zawnga in post lamah khan in liam leh tawh mai dawn si a. Mizoram lampang ngaih te pawhin a thin viauin ka ring a. Tichuanin hei, i khawi khaw chhuak nge in nih? Lunglei khaw chhuak ve ve hi in ni em tih te pawh ka hriat a chak awm a, Nusiamtei khan min han chhang hmasa se tiraw hma lama an chhungkaw chanchin an khaw chhuahna te chhungkaw chanchin tlangpui te kha. Nia kei hi Chawngte khaw chhuak ka nia Chawngte pi ami a nia ka pa hi si Chawngnawra a nia si Chawnga tiin hre lar ber a ka pa hi Kohhran upa a ni ve a amaherawhchu tunah hian a hriselna te chak a tha tawh lo va, chu bakah kum te a lo upa tawh a, eh upa pension ang khan a kal ve tawh a ni. Tichuan unau hi sawm leh pa thum kan nia, kei hi a upa lam atanga chhiar a pasarihna, a hnuai lam atanga chhiar pawh a pasarihna ka ni chiah a, chuan Lai tak a nih chu tiraw? Lai tak ka nih chu aw, tichuan thil Dang enge family background ah chuan himah chu chutiang chu ka nia, Sangha zakua sawmkua kumah khanin BCM missionary ni tur hian i BCM hian min la ve a chuan Chakma mission ah ka thawk ve a, chuta tanga hei kan pa nena inneih chho hi kan ni. E a nih chu inneih chhoh dan te kha chu nakinah kan inzawt chik deuh tur a mawi thei la. Chuanin Pu Chunga Khawi kha chhuak nge in nih? Nangmah lama in chhungkaw chanchin te pawh kha hriat a chak awm. Nia, kei hi Thiltlang, Thiltlang khua ka nia, Thiltlang Baptist Kohhran atanga missionary kal chhuak ka nia. Sangha Zakua Sawmkhaw kumah BCM missionary turin Chakma Mission ah ka lut a. Tichuan kan chhungkua ah hian kei hi upa ber ka nia. Kan unau hi a piang chu panga kan nia mahse kan milai hi a tet laiin a boral a, pian tirah a boral ve a, tichuan tunah hian pali kan ni a, kan la Pathian zarah kan la dam vek a, ka nu leh pa te hi kohhranah rawngbawlna han chelh khan nei lem chuang lo a, tiang chuan chutiang chhungkua atang rawn chhe lian chu ka nia. Ani chu engti kuma nge in inneih? Sangha Zakua Sumkua leh pakhat. December ni 13 ah kan innei a maw? Ani chu kum sang zakua sawmkua khan missionary kha in Chakma field ah tiraw tikhan kua khat ah in han innei ta. Ani chuan tuna inchhungkaw dinhmun te pawh hriat a chak awm fa engzah nge innei a, eizawnna lam leh zirna lamah engte nge an thlen tih te pawh kha hriat a chak awm khawp mai. Fa pali Pathian malsawmna kan dawng a, fapa pakhat leh fanu pathum kan nei a, kan fapa upa ber An an zavai hian i ti mai ang. Mihring lamina thiamna kan tih kan zir ve tir kan zir tir ve theih tawk BA hi chu an zo vek a. Chuan a upa ber hi BA zawh hnuah heti hian police ah a lut ta. Tichuan e chu chu aw kan fapa chu K Lalremruata a nia. Chuan a dawttu hi K Lalramchanmawi a nia tunah hei BCM College Hatima kan LDC hi a nia. Ani hian pasal a nei tawh a, u pawh chuan nupui a nei tawh a, fapa pat fapa pathum tupa pathum kan nei tawh a nih chu aw. A hmeichhia chuan pakhat a nei a, u chuanin pahnih a nei a maw. Tichuan chu mi chhang leh chu ih ke Vanlalthangzuali kan tia Tepui kan tia ni hi ih enge a thawh kha hemi Matric Global. Matric Global ah hianin Elder Helpline ah hian a thawk a. Chuanin a te ber hi K Lalengkimi a ni a. Ani hianin GNM Nurse kha a zir zo tawh a. Hei BCM in a R&D atanga Pithapuram a an zirtirna ah khan a zir a. Tichuan a zir a zir chhuak a kum hnih ti hian private ah te khan an thawk ve lawp lawp a experience tih nan tichuan tunah hian tun tuma BCM in a missionary an lak zingah khan a tel ve ta a ni. E a nih chu ropui hle mai a, te pui kha chu kan hre lutuk a, hetlama khan an elder helpline te pawh kha tha kan ti em em a, e in fate pawh missionary fa ni awm reng an ni tiraw tichuanin Zirna lamah te pawh khan in eng thleng nge in lo zir tih te pawh kha sawi nghal a rem in ka hria. An siam te in tan leh se. Kei chu lehkha ka zir sang lo a, Paul kua ka ni atang hian Pathian kohna kha ka dawng tlat a, i rawngbawl kha ka chak tlat a, mar chu Lehkha thiam sain kal ula a tha zawk an tih avang khan kan la zir zel a, Paul sawm ka nih kum khaw chuanin awm ngaihna ka hre tawh lo a, result aw kohna kha keimah khan a nasal tuk a taksa ah khan maw hei effect enge tiang khan ka awm a chuvang chuanin Paul sawmah khan result chhuah hma hianin ka pass emaw ka fail emaw khatih hun lai kha chuan lehkha thiam pui pui kha i missionary ah khan an kal kher lo ta i matric Hnuai lam te pawh kha kan la kal thei vek a, chuvang chuanin kha application kha ka submit ve tawp a maw, ka tlin pawh ka inring chuang lo mahse Pathian kohna kha chu ka chhan ve ngei a ngai ka tih avang khan chhang pawl sawm kha ka pass ta lo ni ka fail ta nghe nghe a. Aw, tichuan missionary ah chuan an lo an lo la nghal che a, e a nih chu a ropui hle mai chuan pachunga. Keipawh nia zirna hian sawi tur vak ka nei chuang lo a, Class ten kha ka pass a, college kan hun lai kha chuan PU kha college angin kan kal ta. Second year ka pass hma khan tikhan missionary ah ka kal a. Tun thleng hian ka zir chhunzawm tawh chuang lo a, HSLC pass in missionary in kan lut. Mahse a hun lai kha chuan HSLC pass te kha chu tiraw? Kan hun lai kha chuanin Nia kha kha HSLC pass kha a tawk ve viau mai. Aw a sang em em dawn tunlai nena khaikhin pawhin hlut dan pawh kha i kha nu Siamtei khan kohna a dawn dan te kha an sawi thuak a, hriat belh kha chak awm ka ti engtiang takin nge kohna i dawn i naupan tiat atanga piangthar nge i nih i tleirawl chhuah hnuah khan i piangthar a khami i pianthar hnuah khanin kohna kha i dawng zawh i dawng nghal nge. Naupang te Ka nih atang hian i Pathian hi chu ka ngaina ve hrim hrim a ni maw, Kohhran te hunkhawmna tih ang zawng zawngah hi chuanin tel kim loh ka duh ngai lo ang chi kha. Hei chhungkua te pawh ka nu pawn kan chhangchhia a kan unau kan rual kha. Hei duh aiin tel tam mah mah min ti thin maw. Hei inchhungah pawh tangkaina tur angah pawh ka tangkai lei thei lo ang chi Kohhran hi a nuam ka tih ve hrim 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 a nia. Tichuan, Lal Isua Krista nena intawhna tak tak kan neih kha chu sawmkua leh sawmriat leh paruk kha a ni ta. Chuan baptisma te pawh kha kan chang nghal a. Chumi hnu chuanin eng nge thlarau bo ral mai tura hi Lal Isua Krista ka nuna a awm atang kha chuan maw ka vei ut. ut mai a ni ka ti mai kohna hei heta Pathianin direct taka i missionary a kal tur i ni tih ang chi kha tiang kha chu ka dawng chuang lo a kohna aw emaw eng emaw kha chu ka dawng chuang lo a mahse Pathian thu kan chhiar an chhiar a Pathian thu an sawi reng reng hian keimah min ti bik a keimah hi chanchin tha hril tura min koh bik ang hian ka ngai zel thin ta a. Tichuanin inloah khan Lawngtlaia MTKP khawmpuiah khanin Lalpa tan rinawm taka thawk tur khan ka inhlan tawp mai a ni. Tichuan Chanmariah hian ka pa hovin Assembly kha kan rawn chhim bawk a, chutah pawh chuanin ih thih thleng a rinawm a, a rawngbâwl tur khan ka inhlan tawp a maw khatiang ding tura min han sawmna an siam khan ka ding tawp a. Ka pa chuan mak min ti viau in ka ring kha lai khan mahse ka zawt kher lo a, sawi bawk lo a ni khan a bulah khan ka thu reng a. Tichuan ka pa chuan a hnua min hria eh min hrilh dan ah phei chuan ka lawm veng veng a ti maw a rawngbâwl tura decision ka siam a kha. Chuanin mak leh em em a ka chianna em em ka ti mai ang application ka submit eh dawn a ka chianna em em chu hei Tu tih kan hriat loh mikhual pakhat hi kan inah hian a rawn zin a, chu chu tawng pawh a tawng lai maw khi mahni Pawi district lampang a nih ka ring a, khawi bi ber nge tih ka hre lo va ni. Chu chu a rawn lut hlawl mai a, ka pi Mami awm em a tia, aw awm e a tia, Mami hi ka tawngtai a ngai tlat a tia, tu nge a nih hi tun thleng hian ka hre lo a kha pa kha, kan mikhual pawh a ni lo khan a min rawn tawngtai ah khan Hei a thlarau mi ka ti mai, thlarau mi deuh ang hian a tawngtai a ti mai ang aw. Chuan Lalpan a hmang duh che a, hei tunah hian i hmaah hian hna ropui tak thawk turin a buatsaih mek che a, chu chu i hriat loh hi ka hlau a tih te kha chham tak nuaih nuaih khan ka thinlungah khan Lalpa min duh tak tak em ni, hei hi i mi kohna chiang tak chu a ni ang tiraw ka tia ka rawn ve a ti khanin Advertisement te ka hmuh khan ka chhang ve tawp, ka risk tawp mai a ni. Rinna in maw a thih thleng a rawngbâwl tura ka lo inpek tawnna kha ka rawn e a tih puitlina tur khan application kha ka submit ve tawp ang kha a ni mai. A nih chu a chiang tawp alawm tiraw chutiang bak bak te chu chu tak chu nia kohna hei Pathian aw hriat chungchangah te pawh hei inhnialna tam em hi maw kha lam te pawh khan sawi tel chak awm viau a mahse Kan inkawmna hianin a dang sawi tur kha a tam bawk sia, a tul ta leh kan sawi leng a, chuan Pu Chunga bik kha ei kan en che tlangval lai hian in la pa ve deuh viau thin ang a te ka lo nia khan mahse i Pathian chuan thinlung khauh ber pawh kha ti nem vek thei tu kha a ni a, nge tleirawl chhuah hlimah hianin hei kan pa te rual te tunah te pawh testimony tam tak kan han hria te chuan tleirawl sual ten lo nei a, zu ten lo in ve tho a, mahse Pathian nen in tawh chinah te kha chuan danglam vek maw? Pathian tana mi tangkai em em kha lo ni thin ta. Khangah te pawh khan khang tleirawl sual kan tih ang te kha i lo nei ve mial em nge? Nei lova Piangthara i khatia kohna dawnga i chhang zui ta kha i nih tih te pawh kha hriat a chak awm ka ti. Ni e. Pathian zarah ka van nei khawpin ka hria a. Tleirawl sual hi ka nei lo hrim hrim a. Tin, naupang tet atanga Kohhran bel tlat hi kan ni a. Ka nu hi sawi tawh ang khan Kohhranah chuan ka nu leh pa hi a kul atain an va tang lo nangin Kohhran bel tlat kha an ni a. Tichuan Sunday School te, KNP te ka hriat chinah chuan ka kai kim kai kim lawm an hi ka dawng deuh zel a ni. Tiang chuan tleirawl sual hi ka nei miah lo tila a sualin ka ring lo va. Marawh chu Sangha Chakua Sumkua 86 ah khan Pathian hnena inhlan tharna ka nei a. Tichuan, keimah rilruah chuan missionary anga rawngbâwl hi ka tum chhin lo hrim hrim a. Tin, kan kohhran hruaitute pawh hian rilrua an lo beisei, keimah a beisei an neih chu Pathian thu zira pastoral ministry a kal tura beiseina kha an nei a. Keipawh chu chu ka rilru a awm tlat a. Mahse, Nia, kohna ka dawn dan hi a sawi pawh hi chak awmin ka hria thin a na. Inthlahrung loin. Christmas hi mahni vengah, mahni khuaah hlim takin kan hmang thin a. 87, 88 Christmas kha kumin chu Christmas la hmang ngai reng reng lo ho zingah Christmas hi chu hmang teh ang kan tia thian za hovin. Tah chuan mi panga paruk vel kha kan intel khawm a kan kal ta. A kan kalna tur ber pawh kha kan hre chuang lo a, Chakma Mission ah Chakma ram ah kal ang kan tia kan chhuk thla tup a lungsen ah. Tichuan Lungsen atangin a khaw hnai ber Roluiah kan chhuk thla a. Roluiah chuan Pastor Lalchhuangliana te ho Chhipphir Pastor bial kha member eng emaw zat Krismas hmang turin an rawn kal a. Tah chuan Missionary Pu Ti Lalrinawma kha awm a kha tih lai khan kan piahah sawn Kristian lo khua an awm a, Missionary pawh kan awm lo, Kristian pakhat mah an awm lo a. Tah chuan Krismas va hmang ula tha ang a ti a, kha kha kan tum tak kha a ni a. Tah chuan kan va kal ta mak deuh maiin keimah chuan rawngbâwl tura koh ka nih kha ka inchiang sa hrim hrim a, rawngbâwl hi chu ka tum hrim hrim kha a ni a, mahse ka tumna line a kha dang a ni. Tichuan chulai khua Andarmanik kan tia, chuta Krismas kan hmanna a home visit ka va neihna ah khanin kha pa kal tlang khan kohna ka dawng ta. Tawngtaina ka nei a, kan hawng a, a hnuah chawiah te min rawn sawm a, Kristian ah chuan an awm nghal chuang lo va. Tichuan kan cham chhung zawng khan kha mi kha min buaipui ta em em mai a, chuan kan hawn chhoh pawhin lungsen thlengin keimah bungraw bik a kha min phurh sak a. Tah chuan tinge ni lungsen a kan inthen dawn khan hei kan vengah in lo kal a, Lal Isua in tih chanchin hi min rawn hrilh a, Isua chu tunge ni tih kha kan hre ve tan chauh a mahse min hawnsan leh ta sia. Tihian han hawng ta ula, haw tawh lo turin kan hnenah cham hlen a, Lal Isua chanchin min hrilh turin lo kal leng che min tia. Chu chu Pathianin a min kohna a niin ka hria. Chuvang chuan missionary a kal kha ka tih tur ni hliah hliahin ka hria. Khat atang kha chuanin a hmaa ka inbuatsaihna leh rawngbâwl tura ka lo in ruahman ve na zawng zawng kha thlak danglamin a awm ta. Tiang chuan kohna, khami kohna ka hriat hnuah khan missionary kalna chance kha a awm mai lo va. Ambassador for Christ ina Bangladesh a kal tura missionary an zawn te khan kan han inpe a, mahse chhungkaw lamah a remchang lo va, ka kal thei ta lo va. Tichuan Sangha Zakua Sawmkaw kumah khan BCM missionary ni tur khan dilna kan theh lut a. Tichuan vawiin thleng hian ka la chhunzawm ve ta zel a ni hi. A nih chu a ngaihnawm dawn hle Sawi tur khalaiah khan sawi tur tam tak a la awm a mahse hun a tam lo va, khami chin kha ni ta sela tha nen. A nih chu chhungte lam atang pawn missionary a inkal tur kha chu thlawpna kha indawng tha hle tih kha chiang reng ta. Chu in kum sawi te kan lo chik chuanin sangkhat zakua 86 ah khan Lal Isua nena intawhna leh siam thar lehna in han dawng ve ve kum sangkhat zakua 90 missionary in han kal leh a Chakma mission field ah in han awm dun a tikhan In eng nge ni Pathian hian in tawng tur hrim hrim hian a ruat cheu niang a tih te ka rilru a lo awm a, in sawi dun ve thin em leh aw te ka ti. Nia, a kan sawi dun ve fo mai. Aw, a mak tlat khang zawng zawng nen khan maw. Kha chauh pawh kha ni lo a nia. Han sawi lek la. Posting an han siam khan, posting hmasa khan Tripura kal turin min ti a ni. Mahse orientation kan neih lai khan an rawn thlak danglam leh a. A tunah chuan kan zingah awm ta lo va, ropuina ramah min kalsan ta Siampuii. Siampuii kha Tripura an kaltir ta, chuan kei kha Chakma Mission ah min dah a, kan nu pawh hi Chakma Mission ah an lo dah a. Orientation kan neih pawh khan tu nge nih pawh kha ka la hre chuang lo a, ni pawn min hre chuang lo a. Chuan Zawknasuri ah min dah ta, chuan kan nu hi Chawngte ah BBS a thawk a, chuan Zawknasuri atangin Tuichawngah min sawn thla a. Tuichunga middle school an din dawn khuan ka chhuk thla ta a, kan hotute hianin an ruahman hrim hrim nge Pathianin a ruat hrim hrim pawh ka hre lo a, tuichungah hian rawn dah thla ve leh ta 11 ah maw? Nia, tiang khan vawiin thlengin rawn kan la bawl dun zel a nih hi. Tui zawng in ang bawk si kha chu a nuam dawn riauin ka hria lehzualin tikhanin nia i in First posting in thawhna hmasa ber kha chu te leh in thawh dan tlangpui kha chu chiang ta a, khami bakah khan hei tuna Upper Upper Assam Field a in han thawk leh tak. Khami leh Chakma Mission leh hemi ih tuna in thawhna in karah khan khawi khawiah nge in post tawh tih kha sawi thei em? Nia, Chakma Mission atang khan 96 ah kan Assam Borough Field ah min dah a maw? Tichuan Assam Borough Field ah khan 1996 atanga 2000 2 kha kan awm ta. Chuan 2003 ah Arunachal East Field ah. Min dah chho a, tun hmaa Adi Galo field an tih thinah khan Galo ho zingah kan awm a. 2003 atanga 17 thleng khan Arunachal East ah chuan kan awm ta. 18, 2018 ah tuna kan awmna Upper Assam field ah kan chhuk thla ta. Khami karah khan nia training turin hotuten tum hnih min ko a. Training hi tum thum ka nei a, headquarter atanga min koh chu tum hnih a nia. Diet training turin 94 ah min ti a, 94 ah Lungleiah diet ah kan training a. Tichuan JBS training turin 2017 ah khan min rawn koh leh ta. 1998 ah khan MTI ah ka training bawk a ni. Khami tum khan training tura thlan leh koh kha ka ni lo a, marawh chu a situation in a min compel situation avang kha kan training a, khulai Assam bawrh field a kan awmna bik a kha awm reng kha a rem lo a rambuai ni vangin chhungkua a khawsak kha a rem lo a, ramhnuai mi ten min chen chilh a, tin India sipai in min tlawh reng bawk a, khatia ang kar a awm kan nih vang khan headquarter atanga training tur an select a kha chu an ti fel vek tawh a, mahse laklawh ah kan chho va. Tikhan e, ka rawn training ve mai dawn e ka ti a. Chawlh kar hnih chhung chu ka hming pawn lam lo training nah khan. Mahse, tikhan MTI 1998 ah kan training ta maw? Tiang chuan training pawh vawi thum reng kan nei tawh nih chu. A lo nih chu. Zirtirtu training chhuak hlep bawk sia. Mahse tunah khan BCI Evangelist ang kha ni ta tiraw inthawh kha. 1996 atang khan Evangelist in kan awm ta maw? Vawiin thleng hian Evangelist in kan la awm a. Mahse training kha chu inchhawr tangkai teuh tho ang. Thil chi hrang hrang kha kan zir a tiraw zirtirtu training ah kha chuanin tang a hlawk thlak viau mai a. Tichuan nu Siamte bik kha tikhanin pasal in nei ta a mission field a in han awm ta pasal in nei a fate in nei a. Kha in hun lai khan engtin nge missionary pasal nei nupa kha thawh dun phal loh a ni em nge a hnuah khan dil leh theih kha mi chho vel te pawh kha a fiah deuh zawk ang nangmahni ka atang khan. Nangmah sawi la tiraw? Aw, 11 December ah khan kan innei kha nia, ka bang dawn tih kha chu ka chiang chu a BCM khan in ban a tih kha maw, pasal nei chu ban a tih avang khan an bang ta a, mahse Kan bang tak tak lo a ni. A dik ang. Umm hetah BCM lam atang khan contract sign tur kha min la thawn reng. Kan peih chin chin kha kan sign zel. 13, 14 thleng khan ka la thawk a maw. Mahse fate kan han nei a, fate kan han neih tawh kha chuan ih enge kan duty kha kan ti regular thei lo ni chu. Chuvang chuanin kan pahnih hian kan sawi a, ka pa te hei u chunga pa te maw Te nen pawh kan han rawn khawm a, ih ban mai, ban hlen hlak mai a kha a tha zawk ang a, contract sign reng lovin ih contract hi ka sign tawh lo mai ange, a chhan chu fa enkawl pawh hi Pathian rawngbawlna tho a nia, ka dam lo va, damdawiinah ka awm a ngai a, kan pa chhuṭi a ngai a, kan pa chhuṭi, kan pa dam lo va, kei ka chhuṭi a a awmpui tura damdawiinah kal a ngai a, Ni sikul pakhatah khanin pakhat a dam loh chuan pahnih absent zel kan nih chu maw? Inthlahrun awm ngawih ngawih khan kan hria kan pahnih khan kan sawi a ka pa te pawh kan rawn a e a tha zawk e an tia an ni pawh khan tikhanin ka chawl hlen ta 14 tang khan maw? A nih chu inpekna thuk chhungkaw tana missionary zawk tur khan a ropui hle mai. A harsa dawnin ka hria, dik tak chuan khang lai pawh khanin eizawnna kawngah ni se fate zirna hau taka hmun hrang hranga field awmna hmun in transfer ngai te nen. A sum lam kha chu kan ngaihtuah ve vak lo ka tih lai kha chuan rawngbawlna ringawt kha kan ngaihtuah a, sum kan hmuh dan leh hmuh leh zel tur dan lampang hi ngaihtuahna khan a awm pha ve vak lo kan pahnih karah hi chuan maw a hnua dil leh an tih pawhin Keini chu kan chhang chhe tawh lutuk ta, keini tan kha chuanin a zahthlak zawk ka nih chu va dil tu nih pawh khan maw chuvang kan beisei tawh lo hrim hrim khang kha chu maw mahse Lalpan kha khan eh. Kan ret theih reng kha a phal bik lo va maw? Kan ret thei lutuk bik lo nia. Umm umm ka hrethiam ka ring aw. Chuan a nih leh hei thawkawp te pawn awm teuh ta. Khang te pawh kha an tlin chuan a tha e in tihna in ti tho ang a tiraw khang te pawh kha in ngaihdan atang kha chuanin nangmahni kha chu kha in thutlukna siam dan kha a danglam deuh hlek ta a. Tichuanin kan lo hriat danin tunah hian Tinsukia hmunah khan in awm ta tiraw in awmna kha. Khuti lai field khu in awm hma pawhin kan luh hma pawhin BCM luh hmain ti deuh zawk dawn emaw ni tawh in han tih tak kha chu a fel lo zawk ang. I Mizoram ai pawh Kristianna lamah pawh upa tawh zawk niin kan lo hria a, a dik em? A nih si chuan engvanga missionary kha luh ngai si nge nihna lai taka kha hriat a chak awm? Nia, chu taka chu tun tuma Farlaw kan rawn kal pawh hianin field danga kan awm laia Farlaw kan kal leh report kan pe tur kan phur Ang khan tun tumah hian kan phur lutuk lo a, a chak awm lutuk loh te pawh hi kan ti a. A chhan chu Mizoram aia Kristianna a lo upa daih tawh an nia. Tin, tuna kan thawhna Sadia Dibru Baptist Association kan tih te leh Upper Assam Field chhunga Association pathum khu tunah hian Association pali kan thawhpui mek a. Khung Association pathum te khu chu Mizoram aia Kristianna luh hmasak daih tawhna kha a ni a, foreign missionary te a sul hnu khaw hmuh tur tam tak a awm a. Tichuan, kan luh dan pawh hi, nia BCM kan luh dan pawh hi agreement fel tak siama lut kan ni lo a tirah chuan 2018 ah khan keini chhungkua kha hmanhmawh deuhin min tir thla a, tah chuan kan chhuk thla ve rawi a, Tinsukia, Sadia Dibru Baptist Association area bikah khan. Chu chu Pu Buanga leh Sap upa te khawlaia an lo sul hnu awm tawhna kha a ni a. Tichuan kan han lut thla a, Kohhran hote nen thawh ho dan tur te kan han zir chho a. Tichuan 2021 ah khan Upper Assam Field tiin field ang khan kan puang ta a. Tichuan thawh hona thuthlung te kan ziak a, kan han thawk chho ta a. Nia, Kohhran kum za aia rei tawh, Mizoram aia Kohhran upa tawh te zingah engati nge vawiinnia a hrang a hraia field thar han din a, missionary te han intir luh a tul em mi tih kha zawhna tam tak a awm a ni. Marawh chu hetia kan han luh chilh a kan han zir chian hian a tul zia kha min hmuh kan hmu chiang khawpin ka hria a. Min mamawh a, min kohna kha kan hotuten chhangin Thawhhona tur ruahman fel sa hman lo mah sela, hmanhmawh taka min tir luh chhan a kha chhan pawimawh tak kha lo awm a. Khawlaia Kohhran hote, Kristian lo ni tawh te leh Kohhran lo ding tawh te pawh kha kal ngaihna hre tawh lo, enkawltu awm si lo, zirtirtu awm si lo, hmasawnna tur tam si mah se hmasawnna tur hre si lo kha an ni ta. An thi lo a ni mai a, mahse, Khatia mahni awm awm a awm ve tawp khan ni ta ni. Khami kha kan hotuten an hmuh avang khan a hmanhmawh thlak an ti a, chuvang chuan keini chhungkua pawh kha kan chhuk thla ta. Tichuan kan han zir a, kan han awm chho va, e, Kohhran hote kaihhruai an ngai em em mai a, thil pek dan te, Kohhran inkhawm kaihhruai dan te, tin tawngtai dan te leh tawngtai leh rinna chungchangah chuan an nghet Mahse khami piah lama kal zel dan tura kha Kohhran in enkawl dan tura pawh kha an hrethiam ta lo reng reng a, zirtirtu an awm lo va, tin anmahni hmun dangah an va kal chhuak lo bawk a. Tin tuna Upper Assam Field kan tih hi Upper Assam Field, Assam Field, Assam State chhunga mi a ni reng chung hian kan target people ho khu a ram neitute Assamese ho an ni lo a, min ko luttute hi Adivasi leh Oriya hi majority an ni ta a ni. Hnam hnuai hnung thingpui huana hnathawk kha ni ta. Mi thuneihna hnuaiah, mi awpbehna hnuai awm an nih vang khan Kohhran pawh kha enge ni mahnia idea va share khawma han kalpui dan tura kha an thiam lo a ni. Chuvang chuan BCM kha min mamawh ngawih ngawih a, tichuan kan zuang lut ta a, tihian field thar ang ten hma kan han la a, a hmasawnna pawh tam tak Kum rei lo te chhung hian hmuh tur a awm a, a kan lawm khawp mai a. Nia, a kumah chuan a Kristianna hrim hrima kha a lo upa tawh mah sela, Kristian lo awm tawh sa va enkawl a kha a ngai em em mai a ni. Tunah hian anni pawhin a min beisei chu Kohhran lo ding tawh sa te mahni ke a dinga. Chanchin tha midang hnena hril ve thei tura buatsaih a kha min beiseihna a ni a. BCM Missionary te hian field danga outreach kan tih te, unreached people ho zinga rawngbawlna kan neih ang hian tun thleng hian kan la nei hman lo. A chhan chu Kohhran inrelbawlna leh Kohhran kalphung zirtir kha a ngai lutuk a, khatah khan kan hun zawng zawng hi kan hmang a ni mai. Marawh chu chutih reng lai chuan evangelism ang kha kan thlahthlam a ni hauh lo a. Anmahni Association chhunga Mission Department zawng zawng hi Missionary te kutah min hlan vek a, chuan Evangelist, Local Evangelist kan enkawl a, chuan an rawngbâwl dan tur te, outreach kan neihna tur te leh an mamawh engkima kha keinin kan ngaihtuah sak ta, tiang training kan pe reng bawk a, tiang chuan tun dinhmunah hian rawng kan bâwl a. Chuvang chuan nia I kum za ai rei Kristian lo ni tawh zingah missionary luh thar leh ngai mi tih kha zawhna awm thei pakhat a nih reng laiin a tulna kha a nasa khawp mai. In luh hlimah khan a nih leh engtin nge bul in han ṭan chhoh dan hriat a chak awm ka ti kha ti teh nuai a lo awm kha chu bul engtin engtin nge eng zawng eng lai ṭang ber hian nge kan han ṭan chho ang tih te pawh ka hriat a har ve ngawt lo maw? Nge e, kan luh tirh khan Tinsukia a awm tur a tih kha kan nia. Far East Field Director enkawlna hnuaiah khan awm phawt tur khan min ti ta. Chuvang chuan Far East Field atang khan kan inluah tur te leh kan awmna tur te kha min lo ngaihtuah sak sa ta a. Tichuan kan han chhuk thla ta a, kan han thleng thla. Field dangah chuan nia a ram mite pawhin tha takin missionary te min lo welcome a, min lo hmuak a. Thlen ni atanga chawlhkar khat chhung ang te pawh mahnia eirawng inbawl ngai mang lova Min lo dawngsawng a, min lo welcome thin khan ni ta. Tun tuma kan lut chu a dan a dang ve khawp mai a, kan han thleng thla a, kan thlen tlaiah chaw-eina tur kha hotel zawn chawp nghal kha ngai ta, a boruak kha a dang nghal ta hrim hrim a. Tin, a ram mi hruaitute mi pakhatin min lo hmuak ve a, kan min lo hmuak a, kan inluah tur min hruai thleng a, min kalsan leh nghal a, tikhan kan indap chawp ta. Arunachal atangin missionary pahnihin min lo hmuak tho bawk a maw? Mahse anni pawh kha an an chenna ngai loh, an awmna ngai loh a ni, engmah chinchang khan hre chuang lo a. Tikhan kan han awm a, missionary kan luh thlak takah chuan nichin ka sawi tawh ang khan missionary te kutah mission department hi i hlan nghal vek ang un lo tia. Chuan mission department kha kan kutah an dah nghal ta a. Tichuan Office ah te va kal kan han tum a, an phal chuang lo an office a kal pawh kha. Lo kal rih su an ti zel a, chawlhkar khat chhung kha office kal tumin hruaitu te kan bia a, min dang zel a ni. Tawpah chuan a a ni thei lo tiang a awm ngawt chu kan tia kan va ka zawng chhuak ta office chu. Office te kha a lo tla bal em em a, bawng in ang deuh chauh kha a nia, kum za 1000 zakua 19 ah association a ding tawh a, 2018 ah kan lut a, kum sawm leh kum 99 na ah kan lut a nih chu. Mahse office pawh tih tlak khan lo nei chuang lo a. Tichuan kan han hnatlang chhunzawm chho nghal a, tikhan office te kan sak pui a, kan tih pui a. Tin kohhran ho kha keimahnin a zanin kan va zawng tak tak ang a ni. Local ro te min rawn welcome tu khan awm chuang lo. A chhan chu missionary in la nei ngai lo va, missionary in eng angin nge rawng an bawl tih pawh khan hre ngai chuang lo a. Tin, an in enkawlna hrim hrim a kha administration system a hrim hrim khu eng nge ni, helai Zoram a kan in enkawlna ang centralized system a ni lo ta. Tualchhung kohhran tin khuan thuneihna tawp an nei a. Association kha in din ve mah se Anni khan thuneihna tual chhung kohhran an nei lo reng reng a, tiang chuan khatiang khan an lo awm a, mahse tual chhung kohhranah kan phak ang tawkin kan han tlawh a, kan han zin ve zel a, kan han kal zel a, khatia missionary te kan va kal takah chuan an theih tawkin min lo welcome ve zel a, tiang khan rawngbawlna kan tan a ni. Tichuan tunah chuan Tualchhung Kohhran Committee ah te, Bial Level Committee ah te, Association Level Committee ah phei chuan kan tel lo hian an ti ngai, an ti duh ta lo hrim hrim a, kan awm ngei ngei kha an beisei a, kan suggestion kha. Tin, Tualchhung Kohhran ah pawh min beisei nasa ang a. Tiang chuan kan luh tirh khan SDBA, Sadia Dibru Baptist Association bik ah khan Kohhran 98 a awm a. Kum khat chhungin kan tlawh chhuak hman lo hrim hrim a, committee phei chu. Kan neihpui kim vek thei lo ta maw? Tiang chuan bul kan tan a ni. Kan sawi belh leng a, Pastor bial pasarih khan awm a, bial tinah khan enkawltu pastor an lo dah ve a ni. Chung pastor an dah chu theologian khan ni chuang lo a, a remchang chang tlema mi hman ve deuh nia an hriat, kohhrana inhmang ve sia kha, nang pastor ni ang che an tia, kha kha pastor nihna an pe a, baptisma leh sacrament pek theihna license an pe a, tikhan an fang kual ve reng a nen ni chuan hlawh nei lovin an va kalna apiangah khan kohhran hoin an achang an hriat chuan an kal man tur motor kalna leh hawnna man te an lo pe ve a, kha chiah kha an hlawh a ni ta, an hlawh ti mai ang, ei khami rawngbawlna atanga an hmuh kha a ni ta. Tiang chuan a full time ang khan rawng an lo bawl ve a ni. Siam a tihpui ngai nge ni siam that pui ngai kha a tam lutuk a, chuvang chuan nia kan hotute zin kha khulai an target pawh ni chuang lo, Arunachal an tlawh tur kha Tinsukia khawpuiah an intawng fuh a, chuta tanga BCM kan luhna kawng inhawng kha a ni ta. E a lo nih chu Pathian remruat vek a lo ni tiraw chung zawng zawng chu. Tichuanin ih dik a nih leh Covid te kha chu in han awm hnu lawkah Covid in kum hnih chhung kum hnih tha zen zawn kha min han ti buai leh ta. In rawngbawlna pawh nasa takin a nghawng ka ring a, khangah te pawh khanin nge nangmahni lamah te pawh Covid te pawh khan Covid natna te pawh khan a ti buai cheu em? In chhungkua te pawh khan in Covid lo maw? Covid khan min ti buai khawp mai a kum hnih chhung kha. Rawngbawlna kha kan ti hlei thei lo a. Nia, sawi ang khan second wave ah khan kan chhungkuain kan covid ve a ni. Marawh chu keimah chauh kha center ah khan enkawl ka nia. Kan nupui fanau te kha chu in lamah kan in enkawl ta. Thenawm khawveng pawh kan hrilh ngam chuang lo a. Mahni inah kan in enkawl tawp a. Quarter kan nei lo va, mi in luah kan nih vangin Covid kha chu a boruak kha a sang hrim hrim a, chuvang chuan thenawm ten kan ve ni tih pawh kha an hriat kha kan duh chiah lo a, aw inah kan in enkawl a, tin kan inneitu te kan inluahna hi putar kum sawmriat chuang tawh khan nia fimkhurpui khan ngaih avangin Covid kan vei tih pawh kha kan hrilh duh lo a, mahse a tawp nana keimahin kan vei takah kha chuan kei kha chu Kum lamah kan kum te a lo upa ve tawh a, Assam sorkar khan ina in enkawl an phal lo vangin Covid ka vei tih min hmuh an hmuh atang khan ina hawn kha min phal sak tawh lo hrim hrim a, center a kal nghal tur a tih kha kan nia. Tiang chuan center ah khan kan tlan dun nghal ta. Kum hnih chhung chu rawngbawlna pawh kha kan ti thei lo a ni. Marawh chu Kohhran ho te thingtlang kohhran ho chu biakinn ah inkhawm thei lo mahsela group te te in a in insiam a inah an inkhawm reng a tikhan telephone hmangin khang ho ah khatia anga inkhawmna te pawh khan kan va tel ve a tawngtaina te tawngtai hona te kan nei a hei khami Worship service ang hrim hrim ah kha chu a chat lak lo. Mahse, mahse rawngbawlna rawngbawlna feh chhuak a kal chhuak a rawng va bawl kha chu a theih lo hrim hrim a. Tikhan nia kan sermon te kan record a, khang sermon te kha kohhran hrang hrang ah kan thawn chhuak ta. Tiang chuan rawngbawlna kha chu kan kalpui tho a. Mahse, zalen taka kan tiang kha chuan a tih theih loh ta maw? Mahse hei Pathian zarah hri te pawh zia awm lam an tan tawh tunah phei chuan kan hre meuh tawh lo a, chuanin rilru a lo awm chu ti khan field hrang hrang a inawm ta, ih Mizo tawng te English te pawh hman hleih theih lohna hmun te pawh kha a ni dawn ta. Khangah khan hmun hrang hrang a inawm hna khan a ram mi te tawng kha thiam ve zel hi a ngai thin sia, hei tak hi missionary hna a cho awmna em em kan ti kan ti deuh anga a ni thin ta a ni. Ih tawng chungchangah hianin Hei in lo kum a lo tam ve tawh sia naupan lai te chuan tawng te an thiam chak ta. Khangah khan harsatna te in tawk em nge Pathian puihna in tawng te in thiam zung zung mai. Ne Pathian zara tawng chakma mission a kan luh tir khan kan buai khawp mai a. A dik ang. Kan nu hi chu buai lo turah kan ngai deuh ngawt a, Chakma ram chhunga awm kha a ni a. Kei chu ka buai khawp mai a, Chakma rama kan luh tir khan. Mahse, sikula thawk, sikula thawk kan nih vangin a la zia leh ta. Tichuan, Borofield ah kan han chhuk a, Evangelist hna kan thawk nghal ta. Sikula thawh chuan tawng thiam sa lo pawn a tih theih viau mai a, kan lesson kha kan zirtir nghal mawp mawp a. Kan subject a kha maw? Evangelist ah chuan tawng thiam hi lo ngai khawp mai a. Nia Pathianin min tanpui viauin ka hria keini chhungkua hi. Borofield a kan chhuk khan a tirah chuan kan han buai ve deuh dawn a, anmahni boro tawng ah kha chuan. Mahse Hindi te Assamese te kan lo hre sil awng ve a, tiang chuan rawngbawlna kha chu kan chhunzawm nghal mawp mawp a. Tin, Boro field a kan luh khan Boro ho khan feeling, hnam feeling kha an nei nasa a, ram buai a nia. Kan awmna area ah khan Boro tawng lo chu tawng an tawng dang kha hman an phal lo a ni tawp mai na. Tin, kan incheina pawh hmeichhia pawh ni se, mipa pawh ni se Boro incheina a inchei nghal miah tur a nia. A nih loh chuan bazar a kal chhuah pawh khan phal lo ta. Khatiang khawpa feeling nei nasa kha an nia. Tin, kan thlen atanga chawlhkar khat pawh la ral hmain tawng zirtir tur kha an rawn in volunteer a ni. Kristian an ni chuang lo. Hel pawl a mite pawh an lo nia then chu. Tikhan bawraw tawng te kha min rawn zirtir a. Pathianin min tanpui khawp mai a. Thlaruknaah khan thlaruk kan awm hnuah anmahni tawngin Pathian thu chu kan sawi tan. Tichuan, Borofield atangin kan han insawn a Arunachal-ah. Nia, tawng zirna ah hianin kan hotute pawh hian headquarter atang hian tawng zirna tur te pawh budget ah min dah sak tho va. Mahse khatia ang taka va zir tur khan thingtlang khuaah chuan engmah source a awm lo a, materials a awm lo a, mahnia inhai kha ngai ta tawng hi Pathianin min tanpui ka tia kan thiam ve zung zung mai a, anmahni nena inbiak pawh nghal theihna tur hi chuan tin an zingah kan rawngbawlna hnam te a kan zuan luh, anmahnia kan zuk luh tak tak a hi pawimawh a tawng thiam tur chuan missionary te leh a ram mite eng nge ni boundary awm ang deuha kan awm tlat chuan tawng a thiam theih lo a, anmahni zingah anmahni hnamah kan luh chilh a, an ei ang kan ei a, an in ang kan in a, an khawsak ang zawng zawng kan zuk Anga kan zuk khawsak pui a, anmahni nena kan tal tak tak chuan, Anmahni ang chiah aw, zawh awm kha. Ei, tawng zir hi hun rei a ngai lo. Aw. Keima ngaihdanah chuan maw, hun rei vak kan zir lo. E, a ni chu, a nih nu Siamte nang i ni ve tho em? Ni ve vak lo kei chu maw, a ka rilru chak vak lo a, aniang tawng hi ka thiam chak lo, mahse kan awm tawhna zawng zawng tawng hi chu Inbiak pawhna khawp hi chu ka thiam ve reng a. Borofield ah kha chuan kan awm rei ve deuh kum riat kan awm a, kan la naupang bawk a. Pathian thu te pawh kha kan sawi ka sawi ve thei ni chu. Mahse Galo a kan awm hian anmahni hian Hindi hi an common language a ni tlat a. An Hindi tawng hi Ka thiam nalh zawk a, anmahni tawng taka hi chu ka bo chuang lo va, ka sawi ve thei pawh tam tak a awm a, hei Pathian thusawi nan pawh ka pawlh thin Hindi nen hian maw, Hindi leh anmahni tawng, Hindi a ka sawi a a fiah loh deuh a ka hriat hi anmahni tawngin maw tiang khan a pawlhin thu ka sawi ve thei a. Assamese hi chu ka hre vek a mahse ka sawi thiam lo a, tin Assamese Hria ti ila, a pure tak takin a Assamese an sawi hi chu a har khawp mai. Bazar Assamese hi chu a har lo. Hemi an Assamese dik tak pahnih maw han ti tia hi chu ngun deuha han ngaihthlak pawh hian hriat a har khawp mai. A ni tunah hianin i Tinsuke hian Assamese chu in hmang tihna. Assamese. A ni chuan Pathian thu sawi nan pawh hmang leh char char tawh maw? A nih chu. Kei chu Hindi ka la hmang. Kan belh leh lawk anga tawng zirna kha thingtlang khua ah leh khawpui ah chuan a dan a lo dang leh ta. Thingtlang khua kan awm deuh zel a keini chu. Kan tawng zir dan chu keima policy keima tih dan ve hrim hrim ah chuan upa kum upa te ka kawm tlangpui a. Thalai ho kha ka kawm ngai lo a ni a tan tirah chuan. Tar tak tak ho hi ka kawi ka kawi khawm a, an bulah ka tal tam a. An feh pawn ka feh pui mai a, in an sak pawn an in saknaah ka kal a, lui an kal pawn an lui kalnaah ka kal a tikhan enge ni zan hun ang deuh chauh tak taka hi chhungkua a kan pek kha ni ta. An mahni zinga kan tal tam na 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 kha chuan tawng hi chu kan thiam zung zung mai em aw. Khawpui erawh chuan kha kha Khami policy, khami system a kha a apply theih lo ta tikhan a dan a dang ve leh deuh khawpuiah chuan. Assamese, Assam ah, Upper Assam ah kan han chhuk thla a, nia Hindi te. leh tawng dang te khatia kan lo thiam sil ve tawh vang khan niang Assamese pawh kan hmang nghal hmiah hmiah a, Pathian thusawi nan tak erawh chuan a tan tirah kha chuan Hindi kan hmang ta, marawh chu rei lo te ah Assamese kha kan hmang ve leh tawh mai maw? A nih chu, kawng leh lamah chuan tawng hrang hrang te in han thiam a, vannei in vannei te ka lo ti zawk a nih chu, Hindi te pawh tiang Mizoram a awm reng ta ta ula in thiam dawn miah lo ang kha a ni dawn ta, Pathian zarah vek kha a nia tikhan Adivasi ho kha chu a ram mi kha an ni deuh sa ta em? Umm, Adivasi leh Oriya ho hi British hovina Thingpui huan enkawl tura Orissa atang te, Jharkhand leh UP Bihar atanga an rawn hruai chho kha an ni ta maw? Aw. Ni vek e. Marawh chu tuna kan rawngbawlpui te khu chu khawlai apiang khawlai a seilian an ni ta. A rammi ang kha Assamese, Assam, Assam rammi ang vek kha an ni ta maw? A nih chuanin hei Mizoram pawh Zaza Kristian kan nih inti thin mai la kan ni tawh lo a, chuan anmahni pawh kha Kristiana lamah lo upa tawh mahse i Zaza Kristian kha an ni kher lo em? Ni lo Ni lo ve. Tlem te an la ni lo E Kristian chutiang chu. zawng zawk chuan e a nih chu a nih leh. 5% ang deuh chauh khun la ni. E a nih chu. Tinsukia district ah khuan maw? Aw aw a nih chuan an la thim hle si a thoin A nih chuanin a ni leh in tun in luh Sangni 18 leh tun inkarah hian ring thar neih lamah hma in sawn nasa em? Nia, Pathian khawngaihna zarah ring thar hi kan nei tha riau zel a maw? A va lawmawm em aw. Lockdown lai te pawh khan khami kum hnih chhung pawh khan kan association bikah khuan zahnih aia tam ve ve ring thar kan nei a. E, a nih chu. Lockdown lo hemi zalen taka zalen taka rawn kan bawl theih hun ah phei hi chuan 300 400 kan han hawlh dawn te pawh a awm. Tiang khawp chuan A nih chuanin anmahni chu Hindu nge Muslim nge an lo sakhaw lo vawn? Hindu, Hindu an nia. E, a nih chu, a nih chuan. Marawh chu nia, Tinsukia district ah khuan Anmahni ho pawh khu ka zawt thin a, kan thawhna Oriya ho te pawh, tin Assamese ho te pawh ka zawt ta ka kawm fo a. Sakhaw thil a tih duh dahna hi an tawng ve vak lo, a awm ngai lo ang tluk a ni. Oriya ho phei chuan khawi maw lai laiah chuan nia firfiak deuh tena an lo tih thaih a, Biakinn sak an phal loh te, an sakhua han thlak danglam phal loh tlat te pawh khan lo nei ve tho va. Mahse langsar taka hmun dang state dang te anga tih duh dahna anga kha a awm ve ngai lo an ti a maw? Chu chu kan van nei em em na nia. Khawpui chhungah pawh Tinsukia khawpui chhung angah te pawh kan han kal a, khawi khawi mi ngei nih tu ngei nih min ti a. Mizoram atanga lo kal Christian missionary kan ni e kan ti a, zalen takin kan nihna dik tak kan sawi a, tikhan e a ni maw? Chulaiah chuan kohhran in nei tiraw an ti a tikhan Hindu ho pawhin zalen deuhin tiang khan e sakhuana khu an kalpui a maw? Christmas pawh min rawn hmanpui thin lo, a tam tak hi chuan maw? Christmas ni khua velah te phei chuan Tinsukia khawpui chhung khaw an chei nasa thei lutuk a maw? Rangva eng enge hi hi an englo lai ang che an bihu lai ang che hian maw englo arsi te pawh hi an tar ve thup zel. Ringlo tu te pawn an tar tho. Christmas kha an lo lawm ve vek tihna. Chuan a ni leh Adivasi leh Oriya hnam te bikah khan han inthlur bing ta hlek ila, Kristianna kha an lo dawngsawng tha thin hle tih kha hriat mai ta a ni. Khatah khan eng nge tih dan bik tha riau in neih ni ta ang kha ring thar in pung chak bawk si. Nia, Pathian khawngaihna zarah Baptist Kohhran hi Lalpan min ruat a niin ka hria a, Pathianin a min ruat niin ka hria khawlaiah khuan. Kan thlen thlak hma BCM Missionary te kan luh hma pawhin Baptist Kohhran ah hian an nghet em em mai a. Mission Agency hi tam tak kan lut a, Zoram atang pawhin Missionary tam tak pawl dang tam tak pawh kan awm a. Marawh chu Adivasi leh Oriya ho bikah khu chuan Roman Catholic leh Baptist Kohhran hi an nghet em em mai a. Kan Baptisma kan inchantir dan, immersion maw, inhnimpil ngei baptisma kan chantir hian nasa takin anmahni a khuan thu a sawiin ka hria. Inhnimphum ni lo baptisma chantir hi an ngai ho lam riau. Aw, aw, nghet lo riau a hriatna an nei. A nghet lo riau a hriatna an nei a. Chu chuan Baptist denomination anga kan rawngbawlna pawh hi nasa takin min pui a maw? A dik a nung, a tha hle mai chu chu. Tin, tih dan bik, anmahnena nghet taka tih dan bik kha an lo nei lutuk lo a, kohhran hrang hrang kha tualchhung kohhran thuneihna a nih avangin anmahni system te te khan an lo ti a, hla thluk pawhin ang lo vek a, tin an inkhawm dan system pawhin ang lo vek a, chuvang chuan tuna BCM kan luh hnu hian tun hma an hun zawng zawngah khan constitution an lo la nei lo reng reng a, Sangha Zakua Sawmpakua atanga association ding tawh An ni chungin Constitution an lo la nei lo hrim hrim a, tin rules leh engkima kha pakhat mah ziak a nei an nei lo a ni. Tunah chuan Constitution te kan buatsaih sak a, kan nei a, tin rules te pawh kan buatsaih sak mek a, Sunday School system te pawh kan siam chho mek zel a maw? Mara chu hei kum li nga maw chauh a la nia, thil tam tak kha kan la ti hman lo ta. A dik ang a tah tawl te te kha a ngai dawn a, anmahni pawn vawi leh khatah chuan tam deuh kha chu An lo dawng sawng seng dawn lo hrim hrim ta, mahse nia ti khan a tah dawn. Nangni pawh chutiang a nih chuan in la awm rei deuh chu la ngai dawn a ni tiraw tih tur in la nghah dawn si a. Kan hotute thu thu ni ang chu. A nih tunah hian nangmahni chhungkua lo tute nge missionary, BCM missionary dang an awm em? Upper Assam Field ah chuan missionary pariat leh field director pakhat tunah hian kan awm a maw? Mahse sawi tawh ang khan association pali kan thawhpui ta. Moido Assam kan tia Golaghat khawn headquarter a nia. Chutah chuan Silal ram nghak ate chhungkua an awm a. Anmahni chhungkua in Kohhran 18, sorry, Kohhran 114 an enkawl mek ta. Chuan Sivsagar ah khuan association pakhat kan nei leh a, tah chuan Lalrin Dik ate chhungkua an awm a, anmahni bawkin Kohhran 98 vel an awm bawk a. Tin, keini association ah hian tunah hian missionary pathum leh missionary pathum kan awm a, Kohhran 114 kan nei ta. Chuan Dhemaji Mishing Baptist Christian Council an tia, chu chu tun hma Westfield kan awm lai, Westfield, Arunachal Westfield atanga an rawn Behtir kha a ni ta. Kohhran 30 chuang an nei a, missionary pawh pathum an awm bawk a maw? Tiang chuan. A nih chu. Zawh chak deuh ka nei a, Nusiamtei hi tunah hianin zawhna hun tha tak a niin ka hria. Hei missionary tunlaiah chuan fiamthu ti tak deuhin an sawi thin a, pastor te pawn lak tawh lo maw, BCM pastor te. Missionary nupui han ni te pawh ram chhung emaw ram pawn emaw field ah te khanin nupui ten eizawnna kha ti khan neih hleih theih loh kha a ni chho ta si a. Hei tunlai khawvelah chuan engkim a hau tak a, mahse kha ni chin a sawi keini nupa chu sumah te hei khatiang ah khan kan rilru kan siam lo kan buai lo Pathianin a hunah min pe zel kha in ti ta. Mahse khatiang kha a tam zawkah kha chuan a har lutuk ta a ni lungkham ber kha a ni lo thei lo ta. Ih khawvel a changkang si, mobile phone ho te pawh sing a ni deuh vek tawh tunah te chuan fate zirna nen maw changkanna ruala ke pen duh nen missionary nupui nih hi a hlauhawm loh hlau suh u titu te zinga mi pawh kha i ni thin dawn tih ka hria. Khangah khan eng nge missionary nupui te dinhmun emaw khatia ang zawng khan eng emaw ni hi sawi tur hi i ngah ka ring. Missionary nupui nih hi kei chuan hrawm ka ti lo. A chhan ber nia ka hriat ka hriatna pawh keimah inpekna ka nei ve vang maw. Missionary nupui inpe lo chuan awm an awm ang ka ti lo va, amaherawh chu kohna dawng lo tan chuan a rap awm lutuk a ni. Mission field hi tih kha kan sawi duh a. Tichuan ni e, harsatna khatiang sum leh paiah kha chuan kan tawh chang pawh awm ve fo mai. Cheng sawm lek kan neih chang te hian kan ti thin rambuai kan awm lai phei chuan hel lo kalin, misual lo kalin cheng za min dil pawh ni se zaninah hian pek tur kan neih dawn si lo va, cheng za leh nunna thleng a ngaih pawn kan thleng mai a ngai dawn ta nih hi tih a mut chang te pawh hi kan nei thin a mahse a mak ve em em chu maw khatianga sum leh pai kan neih loh pawh khan. Kan nupa hi chu kan hlim ve thei lutuk a nih chu. I nupa inhau ngai lo ber hi chu kan ni ve mai thei. Mahse ka chak ve thin, inhau hi ka chak ve thin a, ka inhauna tur hi ka siam chawp thin a maw. Ka fate hian kan inhau tak tak hi maw an tia min lo khak thin a. Khatiang bap bap chang kha enge khatianga han inhau fiam te kha kan nei thin. Khatiang khan missionary life chu a kan sawi ngai lovin inhrethiam pha vek ang. Mi dang pawh hian min zawt fo thin naupang ho lehkha zirna chungchangah te pawh maw zanah hianin hei inah hian sawi vek sen pawh ni lovang. Amaherawhchu ka sawi ve duh Sawi chhuah ve duh Pathian ropuina zel ni seng a mak em em chu maw kan mamawh zela hi maw Lalpan a hria kan mamawh tawk chin zela hi a tawk chiah hi a hria a chu a tawk chiah zela chu kan hmu thin a nih chu a mak hi ka ti thin a ka mittui hi a tla leh ringawt thin maw Pathian ropui zia leh a intum chawpna ka hmuh hian I keimahni lam kan income chu in hre vek a ni. I sawi tam pawh a ngai lo. Kan indaih dawn lo lutuk fa pali kan nei a, school kal an ngan mamawh. Mahse, engtin nge ti hian in fate hi in graduate tir vek thei maw? Ka tiang question tam tak kha kan dawng thin a ni. Tah pawh chuan Lalpa tih a ni tih zel hi a ni ringawt mai a ni. Vawikhat kan testimony chulaiah chuan kan sawi ang em? Thil Ropui deuh mai a ni. Midang tan ropui lo mahse kan nupa tan hi chuan a ropui a ni. Orissa ah khan kan awmna hi keng chu kan vanduai thin a, thingtlang ah hian kan awm, kan vanduai nge kan vannei pawh ka hre lo, a hnuah chuan kan vannei dik a ti letling tawh zawk a, khan hei Kima te hun an hre vek a kan awmna chu. Thingtlang lutuk engmah lei tur awm lo kha a ni ta tawp mai a. Kan field director ten an lo kal chuan buhfai te, dal te, alu te kan ei duh zawng tur kha min rawn ken sak thin a nih chu. Chutiang hmunah chuan kan awm a, tichuan a pa lawm an dawn zawng zawng kha chu Naupang ho hostel awm a an fee tan khan kan pe ve thei ni chu lei tur a awm miau lo a, tiang khanin hun kha kan hmang a. Vawi khat chu tun ang hianin banking hi a ni si lo va, hlawh kha rawn thleng thei lo ni road block avangin kan fate kha Orissa kal an ngai si a, mahse an kal Thei si lo a ni, pawisa a rawn thlen loh kha chuan an kalkawng tur kha a daih dawn lo a ni, kan pawisa kha kan nei lo. Tah chuan kan tawngtai a, Khawi lam atang nge min tanpuina tur lo thleng, min tanpuina tur chu Lalpa lei leh van siamtu hnena mi a lo thleng ang tih hi changvawnah kan nei tawp a ni. Chuan tah chuan kan fate hnenah pawh kan tia in pawisa lo thleng lo nih chuan Pathianin in kal rem tih lo niang a, A lo thleng a nih chuan in kal thei tih kha in ring in hre sa ula, Pathian remruatah zel engkim in nghah tur tih kha ka tawngtai pui thin a, khumah hian ka thut bial pui thin a, khan ka kun pui thin Lalpa hmaah. Tichuan a mak em em chu vawikhat thil mak tak mai kan dawn chu a sum lam faiah chuan a tam lo mahse a ropui a ni kan dawn dan a kha. A pa nen hianin bike in kan inkhalh chhuak a, A lum em mai, luite inbual ang ka ti. Kan inbual haw hi tu tih pawh kan hriat loh nu pakhat hianin min au a, Lo ding teh u, lo ding teh u hi min ti a. Kan han ding a chuan sar sar hi a rawn ti a chunga hi. Nakinah tikhanin mem kha va dah la, kan inah rawn kal rawh aw ti a nih chu. Chuan engati nge ni kan tia, ka min min drop a tichuan a va phei leh ta, a va phei a rawn haw leh hi Pawisa tel hi chengsawm nawt tel hi ti hian a rawn min rawn pe anih chu ka lo tawngtai mek a kei kha maw. A tuk tuk leh mai kha an kal hun tur tawh a ni kan fate mahse kalna tur sum kan nei lo. Ui khawi mi nge hei hi rawn hawn ri ngawt i thiante ta i puk em mi kha ka tia lan dah phawt mai rawh a ti a ka dah chuan chutah chuan Min hrilh ta a rawn lut leh a, kha pawisa kha maw Lalpa min pek a nih kha, van atanga lo tla a nih kha ti ta a nih chu. A ropui hle mai. Ka mittui khat la zawih zawih a, a chhan ka sawi hman ka han ka rilru maw a lo khawih leh zawk. A rawn hmuh dana chu kha nu kha maw a petu kha a hming sawi hi a duh lo a tun thleng hian a hming kan sawi ngai lo a. Hmun hrang daih District hrang daih atanga rawn transfer thar police a nia. Kristian a ni tih chiah hi kan hria a, tu nge a nih kan hre lo, kan kohhran mi pawh a ni lo va. A rawn koh tu khatia bike a kan tlan kan hmel a hmuh khan min rawn koh ding tawp mai a. Tah chuan a sawi chu zan thum lai mai he pa hi i hria em tiin Pathianin min min hmuh a hmel hi min hmuh tir thin a, ka hre lo ka tia zan thumnaah chuan he pa hi va kal la pawisa va pe rawh pawisa an mamawh tiin min koh a, Lalpa puk tur a mi puk ka puk tir dawn tih na mi ka ti a mahse a ni lo va pe tawp rawh min ti a. In hmel ka hmuh khan sar hmel ka hmuh in rawn inphur a hmel ka hmuh khanin kha zan tum lai mai Pathianin a pawisa pe tura min ti hmel a kha ka hmuh a ni tih ni chu Lalpa chu fakin awm rawh se a ram kan bawlna tlem te mi tham tak kha Lalpan a chhang a maw kan ri thei ngai lo a ni chu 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 kan sawi tur a ni chu. A ropui hle mai e. Tichuan. Khatiang khan maw kan mamawh tak mai enge hei tunah hian kawr ka nei lo kawr mamawh ngawih ngawih ni ta ila maw mite thinlungah khan Pathian thu a sawi daih a kawr te min lo pe a kawr lum te khatiang khan maw nachinah pawh kan interview mah pawh kan sawi thuak thuak kha Kan mamawh kha chu tikhan a lo thleng ve mai zel a nih chu. Chuvangin e kan harsa lo kan ni thei miah lo. Pathian neitu. Hei he lam chu kan nei lo, kan ni kam tawh e nula a ruak ang mahse kan ri thei ngai lo. A ropui tak zet hle. A hnathawh a ropui tak hi kan hmu zel a chuvang chuan missionary nupui nih hi i A hlawhawm hran lo va, a hrehawm lutuk hran lo a nuam. Eng nge Lalpa nen hianin kan inpawh bik a mawni zawh aw ka ti thin. Thil tam tak sawi tur a awm, Pathian thil tih theihna hi kan taksa ah te pawh maw damna kan chan te, tawngtai thil tih theihna te, Lalpa min kanna te maw vawiinah chuan nia kan sawi seng ka lo vang. Nia, Pathian hnathawh hi vawi tam tak hi kan hmuh a, tawngtai thil tih theihna hi keimah taksa chung ngei a thleng ka fate chungah te pawh maw kha thingtlangah kan awm a, doctor tha te khatiang hmuh mai tur te kha kan nei lo va. Pathian khi kan ring tawp mai nih chu kan nupa hi chuan maw kan tawngtai tawp a, thawhpui kan nei ngai lo va kan thiante keini aiin thlarau mi zawk ang a a tawngtaina Lalpan a chhang zawk ang a tih tur thiante koh tur pawh kan nei chuang lo va, kan inpui thiam ve tawp a kan nupa hian kan tawngtai thin a nih chu ka chhul hi a chhia a e paih ngai min ti min ti Ka rilru hian na lutuk chhul paih ngai paih lo ta ila cancer a nia nga ka dam hun chhung tur chu kum thum lek a ni tawh ang a rei berah pawh tih kha ka thinlungah khan a awm a ka rilru hi na em em a tichuan kan pa nen hian theih tawpin kan tawngtai thin a inzai ka duh lo ka tia doctor hnenah inzai ka duh lo. Chutih chu damdawi ei rawh aw tia le ka tia damdawi kha kan lei teuh a, ka ei a chuan ka damdawi ka ei piang hian unconscious in ka awm ziah ka zo lo ni chu. Chuan damdawi a half in ei rawh 50% in a tih ni 50% a ka ei pawn unconscious in ka awm ziah bawk sia ka ei hlei thei lo a ni damdawi kha. Tah chuan kan tawngtai thin a, kan tawngtai char char a Pathian thil tih theihna kha hmuh kan duh a nih chu ka taksa chungah khan ni dangah pawh a hma daih tawh pawn ka fate chungah pawh ka hmu tawh a nih chu min kan thin a Pathian hian min kan thin a kan e kan chungah khan e kan natna leh kan harsatna khan min lo chhawk tawh thin a min ti dam tawh thin a ni kha Pathian bawk a kha ka ko thin a nih chu min rawn kantu kha ka koh thin. Chuan kan koh thin, kan tawngtai dun a, ani a mut hnu te pawh hian a rukin ka tho a kha tawngtai thin nih chu. Zan khat chu awi a mak lutuk a kha khan damdawi hei ka zawng zawng kha ka sawi lovang aw khan min rawn kan leh ta Pathianin min rawn kan chuan ka zun hi a chhuak ngawih Hei ka taksa hian pangpawt thlir hian a bet hian ka hre mai a, min paihpui bawrh bawrh a chu min kantu kan mikhual te chuan maw khan mi pathum an nia min paihpui bawrh bawrh a chuan a hnuan chuan ka zun kha a chhuak em em kan va zung kha. Naupang beng verhna hi vai ho chuan an siam hran thin hi zum deuh hi hetiang chi zum deuh mai hi ka zung chhuak hian ka hria a. Ka tho nalh a praise the Lord. Lalpa chu fakin awm rawh se, tunah chuan ka na ka dam ta ka ti a, ka lo au chhuak a, min kai tho a ni hian ka mu nih chu ka muhil ang khan ka awm a nih chu ka tawngtai zo ka tia ka awm kha maw, ka muhil chiah pawn ka hre chuang lo ang khan ka awm a nih chu. Chuan a ni hian eng nge ti nge eng a ti nge a ti a, tho teh tho teh Pathian hnenah lawmthu i sawi teh ang hei ka dam tawh ania ka ti a. Khanin ka hrilh bawrh bawrh a, chuan a mak lutuk mahse mihring hi chuan rinhlelhna a awm a, min leh si leh si tih a awm ang tih hlau khan ka puang ngam lo a ni, puang ngam miah lo a, khan kar kar hnih a nia kar thum a rawn nia, ka na zawng zawng kha dam tawh bawk si, ka bleeding awm tawh bawk si lo, ka khan ka lo chhun thin a, bleeding kha a lo awm thin a ni tih kha min hmuh tir si a, chuan. Bleeding awm si lo, pumna awm si lo kha chu ngaih kha a tha tan tawh a, tikhan eng pawh ni se tite Pathian tihdamna tak tak hi ka chang a ni, ultrasound i va entir leh teh ang ka tia, kan va kal a khaw dang hlat deuh ah maw kan va kal a chuan kan va in entir kha awi a lo dam vek em. Mah ka chhulah khan problem kha hmuh tur a awm lo hrim hrim a ni chuan mamawh kha tah chuan hospital ah pawh chuan doctor hmaah chuan Christian a nih leh nih loh pawh ka hre lo praise the Lord Lalpan min ti dam ka ti a maw Pathian in min ti dam hei Isua in min ti dam ka ti an hriat thiam tur zawngin maw Isuan min ti dam ka ti a. Mahse ka sawina pa doctor kha Christian lo ni hlauh a maw? Ani pawh kha lawm lutuk kha ka engtin nge i dam dan a tia min zawt a ka hrilh a, ani pawh khan praise the Lord a tia ban kha a phar ve hriam doctor kha Christian a lo ni reng a, tikhanin a chawlhni ah chuanin testimony te kha ka sawi a, hei vawiin ni thleng hian Pathian khawngaihna zara problem engmah kha ka nei ta lo a ni bleeding vel kha. Khan tawngtai thil tih neihna ka taksa lo thleng kha chu chauh chu kan ser ang e. A dang pawh ka sawi tur kha in ngah dawn lutuk a, chuanin in fate chungchangah khanin pachung tiraw han luh lek te pawh kha chak awm ka tia in thlahrung lo ula i hei fa fel tak tak in nei a in kan hria a, zirna lamah leh eizawnna lamah ni se vantlang chung lam vek kha an ni ta a ni, in awhawm em em mai a inchhungkua. Mahse, sawi leh sawi hnu harsatna in tawh zingah khan in fate zirna te, tawng te leh Mizo culture leh kan society chungchangah te pawh hianin harsatna hi in tawk dawn tih kha chiang reng mai a, khangah khan engtin nge i harsatna in tawh tlang lawn te pawh kha han sawi ula Krista vanga tawrhna, mahse lehlamah khan kha malsawmna kha awm leh vek tho mai a. Ni e, a sawi tur hi tam tak a awm a, Pathian malsawmna, Pathian ropuina zel nei sela. Nge kan fate hi mite anga zirna sang tak han nei kha an ni chuang lo a, marawh chu nu leh pa tena i kan ngaihtuah keini nupa hi chuan class ten chin bak hi kan ngaihtuah pha lo hrim hrim a, a chhan chu nia missionary kan nia kan hnathawhna hmun te kha thingtlang khua leh hmun kil te a ni a, chuvang chuan class ten bak hi chu kan ngaihtuah pha lo hrim hrim a. Mahse Pathian hnenah hian kan tawngtai thin a, kan duh dan chuan kan inneih hnuah pawh fa hi pahnih nei la kan ti ve a ni. Pahnih neih kan tum a, insiam te pawh kan tum a. Marawh chu Pathianin a a duh tawk min pe a, fa pali min pe a. Insiam kan tum lai pawn remchang lo zel a, heng Serkawn Hospital ah te pawh Kan tum a mahse harsatna kha awm zel a, tichuan pali kan nei a, Pathian hnena kan tawngtaina chu Lalpa kan duh danin fapa fa pahnih kan duh a mahse pali min pe a, kan faten zirna an neih loh chuan nu leh pate kan mualpho a ni lova, i mualpho a ni kan ti ve tawp mai ni. Tiang chuan zirna chungchangah te pawh maw? Chuan class ten te hi chu an vai te hi chuan pass ve sela kan va ti em kan ti ve mai mai thin a, tikhan sikul te an han kal ve a, sawi ang khan fee pek tur te pawh kan neih loh chang a tam mai. Mahse Pathian hi amah leh amah intum chawp zel a, ah ka la sawi ngai loh ti mai ang. Hei kan fapa upa ber phei hi chu Graham Stain-a te an Orissa a an hal hlum lai bawr vela class ten khulaia sikul kal khan ni ta. Tichuan class ten a zir pawh hian Admission ah chiah pawisa kan pe a, bak zawng kha chu kum tawpa pek ah kan ti ve a ni. Sum kha kan nei lo. Mahse Pathianin khawi atangin nge rem remruatna a lo neih maw? Kum tawpah class ten matric an exam zo hruai tura kan kal kha Pathian ropui nan ni se. Fee pe turin kan va kal a, kan fate account an han hawng a. Mak deuh maiin chumi tum chuan kum tira admission a ka pek bak kha hostel fee te, mess fee engkim kha pakhat mah cheng khan mah kan pe lo kum tluan a. Marawh chu kum tawpah account an han close dawn a, in pawisa pek tawh hi an mamawh aia tam a ni tawh an ti a nih chu. Cheng sang thumin hei in pe tam tawh a, cheng sang thum hi la kir leh ro min ti a ni. Kan keimahni keimahnin kan hre chiang a, admission a kan pek bak cheng khat mah kum tluanin kan pe lo, khawi atangin nge kha kha lo kal, kha kha Pathian hnathawh vek a nia. Chuvang chuan kan ti thin a, keini chhungkua hi chu rawngbâwl bak tih tur kan nei lo kan ti tawp mai a ni. Tin, nia, ram dang, hnam dang ho zingah kan awm reipui ve deuh a, Mizo culture an hriat lutuk lohna te pawh a awm ta. Thil dangah hi chuan a in adjust theih viau a. Hnam dang ho hi chu ka pi, ka pu han inti liam liam hian ni lo a, hming pum a han inko deuh fawk fawk te khan ni ta. Heng chungchangah te hian Zorama an rawn chhuah, kan rawn chhuahpui hian a hreawm chu kan ti ve thin khawp mai a. Mizo ina tawngkam tha, tawngkam thlum kan tih anga hi an hmang thiam lo lutuk a maw? Thiante zingah tin Helaiah upa leh rawngbawltute ho zingah pawh ka pi ka pu tia han inkoh mai tur a, an hming han lam tel kher te khatiang kha kan fate hian an ching a. Marawh chu nia Pathian avanga kan chan a nih hi kan ti a, a chang chuan kan hlimpui a, kan nuihpui bawk bawk a. Tiang chuan Pathianin min hruai a, kan ngaihtuahna piah lam thlengin zirna te pawh an zir ve a nih hi. Mi fate zir ang han zir pha lo mahse maw kan lawm khawp mai. A lawmawm hle mai mahse in fate mi lehkha thiam mi inzir mi an nia reilo te chhung pawhin heti lai Zoramah te thian an han neih pawhin reilo te chhungin an inzir zung zung a tikhan ih harsatna leh buaina em em awm lo khanin ih hmun danga lo awm tawh buaina lo nei thin an ni tih te pawh kha hriat miah loh hian an awm a Tepui te pawh Tepui sawi loh thei lova kan lo inhria kan lo inchul nen em em a heti lamah fel em em mai a, in hming te pawh hi kan lo hre fo va, vawiinah nang an a nu leh a pa kan lo ral khat ngaihsan em em, kan han inkawm thei te, kan inkawm lai te pawh khan Pathian hi a van tha tak, he hna min lo pe te hi a hlut zia kha ka lo ngaihtuah thar leh a nih chu, kan inkawm thei te ka lo lawm, ka rilruin Pathian hnenah lawmthu ka lo sawi pah char char bawk a, tichuanin In han sawi a kha, nachinah khan, nichinah khan Nusiamtei khan thingtlangah kan awm thei deuh kha kan van duai a, hnuh kan van ei kan inti leh a, te kha ti ta kha kha thil awm thei ni missionary transfer and posting chungchang velah hianin Pachunga hi hetiang kawngah hian ngaihdan pa deuh mai neiin ka hria a, vui ngai lo khawi hmunah pawh awm se a tha lawm maw, harsatna pawh lo thleng se Negative mind kan tih ang chi, a tha lo lama vui ang chi ni lo kha niin ka hria a ni em nu Siamte? Pachung kha tiang thinlung kha engtin nge i neih? A chang chuan tun tum min post na te chu a ni lo ve deuh e a, chutah chuan chutlai te chu kan chang ve tawh tura ka ngai asin han tih te pawh kha awm ve thei a ni. Harsatna tawh ah pawh. Rawngbawlna hi chuan a tira kan inpekna kha a pawimawh berin ka hria. A tulna hmun apiangah Tin, hotute aw hi Pathian aw ni tih kha a tira kan inpekna a rilrua awm tlat leh kan inpekna kha a ni a. Chuvang chuan posting chungchangah te hi chuanin khawiah pawh awm ila mihring awm lohna min dah dawn lo hrim hrim a. Chuvang chuanin midang pawn awm theih chuan engah nge kan awm theih lo ang tih hi ka rilru a awm tlat a nia. Veni thleng hian Pathian khawngaihna zarah Hlim takin kan la kal zel a, tin, nichinna kan sawi tawh ang khan nia kan vanneihna zawk a ni e kan lo tih chhan a pawh kha thingtlang khua awm lovila chhungkaw mamawh tak tak pawh kha ngaihtuah kha har ve mai thei a, fate zirna chu thu dang nei se. Kha ang zawng zawng kan neih theihna leh fate education kan pek theih chhan pawh thingtlanga kan awm vang kha a ni a. Kha zawng zawng kha Pathianin a hre vek a, tunah hian nia hei nge ni. Fate puitlin tawh hnuah khawpuiah kan han zuang lut ve ta. Khawpuia kan zuan loh hun pawh hi a lo hun leh chiah chiah a. Tiang zel khan Pathian hianin hotute kal tlang hian remruatna fel tak hi a lo nei zel a. Khawi hmunah pawh tih kha kan inpekna a ni tlat a maw? Khatiang ngaihdan kha keimahah chuan a awm nghet tlat vawiin ni thleng hian. A ni le, hei ka ka sawi zuai a ni chinah khan mahni insawi hi chu nuam lo an ti thin a, mahse tun hun bak hi han insawi an insawina hun kha a ni lo a, insawi pawh midang lo inzir nan leh Pathian ropui nan vek a ni dawn a, ni ta sela i pachunga bikah harsatna te manganna te in han tawp pawh hian heng te chu hringnuna thleng a nia maw? A thalh a chhe lam pawh lo thlen chuan mite pawn an tawk lo bik hle nem. Tih ang chi ngaihdan ang khan hei i ngil deuh hian i lo dawngsawng thin a ni tih te ka lo hria a. Khami chungchangah khan kha kha a hma atanga i neih reng nge missionary i nih hnuah khatiang rilru put hmang kha i nei? Nia, missionary ka nih hma a ka neih nge ka tih pawh ka hre chuang lo a, hetia chhungkua a han awm tawh Hnuah deuh chauh hian khang kha chu hriat a, single life chuan engmah kha a hriat tak tak lo maw? Keimah chuan nia, harsatna tia sawi tur pawh hi harsatna eng ei neih tiin min zawt ta dawt sela, khalai kha tia sawi tur pawh ka hre chuang lo. Thil reng reng hi a negative zawnga kan ngaihtuah chuan harsat a harsa vek hian ka a lang a, mahse a positive zawnga kan ngaihthlak kan thlir zel kha pawimawhin ka hria. Kan nu pawh hian a ti thin a, Harsatna tia sawi tur hi i nei lo a mawni le hei ti thin. Kan fate ah te leh hei kan chhungkua hrim hrim ah pawh chhiat a lo tawh te kan tawh chang te kan fate an han dam lova an conscious a an awm te leh ngaihtuah ngai tak ka an awm te pawh hian a kan tawngtai anga Pathian in a min pek an ni a. An that leh tur a nih pawhin Pathian kut a awm an nia. Chuvangin tawngtai tawp mai ang tih hi ka ngaihdan tawp kha a nia. A buai em em, harsa tih em em hi ka nei ngai lo hrim hrim Pathian zarah. A nih chu ropui nun entawn tlak hle mai. Tichuan in association bikah te pawh an sawi tur i la neiin i la nei ngah dawn a, hun kan la nei a. Association in inkaihhruai dan a kal a kal hmangah te pawh kha Kohhran mi dangte dil chhut leh zual te pawh khan hriat dun neih ka ring. Khalai kha inthlahrung lovin. Nia, tuna kan thawhna SDBA, Sadia Dibru Baptist Association khu nia i tih tur tam tak kha a awm a. Tin, tun hmaa an lo kalphung thil pek chungchangah te pawh han sawi ta ila. I Pathian ram tana thil pek hi pe tur an nih chuan inhre ve reng. Amaherawh chu eh a kalphung an hre lo ni. Buhfai tham an pek chhan pawh an hre lo va, tin thawhlawm an thawh chhan pawh engvanga thaw nge kan nih tih pawh kha a kal leh zel dan tura khan ngaihtuah pha lo hrim hrim a. Kum khatah mi pakhatin cheng sawmruk association an pek loh chuan eh an target zawng zawng leh budget zawng zawng clear vek an inngai ni. Khatiang kha an dinhmun a ni ta. Chuvang chuan Eh, kan thlen thlak hnu, tila BCM kan luh hnu hian thil pek kalphung te kha ang te kha khan a inzirtir a, budget system ah kan kan leh sak a, chu pawh chu ah missionary ten thil tha lo min zirtir lo ang, kan tana tha tur a ni an tia, an tih ngai loh ni mahse an pawm pawp a, tih khatiang kha kan han kalpui a, tunah chuan kum khata cheng 60 lek pe thin khan eh sawma pakhat an pek bakah Kan lawm em em na chu a ram mi an thawktu anmahni rawih ngei ngei te hlawh mission support kan tih ang pe thei pawh hi chhungkaw pasarih kan nei tawh a nih chu. Kohhran ho te min tawngtai sakna vek kha a ni a. Tin, budget system in kan kalpui a, tikhuan anmahni association an in enkawl a, anmahni an kal theih hun kha a awm thuai dawn a, system tha takah kan kal chhohpui thei turah kan ngai a. Kohhran hoten min tawngtai sak a, a tawngtai sak zel pawh kan ngai a, tin tih tur pawh hmachhawp tam tak kan nei a, tihian Mission Convention te, Consultation te kan neihpui, Training kan neihpui reng ta, tin Missionary tena kan tih tur loh chin chin a ni em aw te pawh kan ti, tualchhung kohhran buai zawng zawng kha angah pawh kha kan tel lo chuan engmah hi tih hian tum tawh lo va, tikhan Pathian khawngaihna zarah Kum 10 ai rei tawh inthen tawh te pawh suihfin in an lo awm a, tikhuan hma kan sawn chho zel a, tunah hian nichina kan sawi tawh ang khan Constitution leh Rules te Kha ang zawng zawng kha kan han ruahman sak a, chu chu training kan pe chho bek bek a ti hian kalphung pangngaiin kan kal chho ve tan e kan tia kan lawm khawp a, hmabak erawh chu kan la ngah khawp mai a, kan area zau a, chu sawi tawh ang khan Kohhran za leh za chuang kha missionary pathumin kan han enkawl ta a, kan indaih lo em em ma tawngtaipui kan ngai nasa khawp mai a, tin Upper Assam Field pumpui hrim hrimah phei chuan Kohhran 350 chuang kan nei a, Missionary pariat leh Field Director pakhat kan awm a ni, kan awm a. He a rammi Local Evangelist ho zawng zawng enkawlna khu Missionary te kutah vek an dah ang tluk a ni ta tunah chuan. Tiang chuan hmasawnna pawh tam tak kan hmu a. Khami chin kha Association lama han sawi tur kan hun neih te nena han Enin khami chin kha ni mai sela tha ang. A lawmawm hle mai kha ni chin a i sawi a tir a in luh chhan mahni a mahni ke ding thei lo amara chu ka lo zawh chak em em che ka lo zawh ngam chiah loh che mahse tun atanga rei lo te chuan mahni ke pawn an ding thei thuai ang in tih kha a lawmawm ka ti tak zet a tichuanin kan zawhna Kan hun a tawp kan thleng dawn anga chumi hma zawhna pakhat hriat chak deuh ka neih chu in chhanna, hei in nupa in inhmangaih zia te nichinah fiamthu in inhau ngai lo, inhauh der ngai chawp a ang kha in ni ta a ni. I in nupa nun ve ve ah hian eh khawi lai hi nge hetia i inngaihtuah nupui nunah emaw pasal nunah pawh ni ta se khawi lai tak hi nge nangmahni hnehtu hi ni thin. Eh nupa nun chhungkua ah hrim hrim hianin Han inkhak zauh te pawh hi a awm lo thei lo nachin a awm tih hi a ni thin a, mahse han min han zawh takah chuan thinrim viau dawn pawha thinrim hleih theih loh chang chuan tawngtai ang aw han tih tlat na te hian min hneh nachin hi a awm a, tin kan inneih hma Min ngaihzawn lai khan tiang hian i ngaihtuah thin em mi te hi ti mai mai thin a. Kha ang thil ho te lang kha. Mahse chhungkaw nun min phuar khawm nghet tu kha a ni tlat a ni. Kha mi te kha kan sawi ang e. A nih chuan nu siam te in sawi ve se. Kan lo hmangaih laklawh ve tawh a maw? Lo inhaupui chiah pawh ni la kan then leh duh chuan si loh kha chuan a sawtna kha nei vak lo va, ngaihdam zel mai a kha. Kan rilrua kan duh loh zawng deuh pawh ni se han ngaihdam zel mai a kha kan tih tur awm chhun chhungkua Lo ngheh zelna tur kha chuan a pawimawh ber a, kei chu ka ngaidam zing lutuk. Mi hi a ngaidam ve tak tak em ka hre lo. A ngaidam che aniang hei tun thlengin tiraw. Chu aw chu chu a ni deuh mai a, chhungkua din kha chuan enge inhre inngaidam tawnna kha a pawimawh ber a, tin kei chu Pathian thu ina i thinrimna ni intlakpui suh se a tih hi Engati nge ka lo hriat chhuah leh thin hi ka tan i tlak dawn te hian ka lo ui thin a maw? Aw hla tla rih lo hram sela ka la thinrim der chak hi ka ti thin. A nui hi za thin tawh sia ni hi an khan a lo nui ka thinrim hei i thinrim na nin tlak pui chu ze tih tak a hi maw? Hei hi ka thin ka thin a ti rim thin a ni chu. Ka sawi chhuak pawh hi ni tla dawn ka thin a rim em hi ka tia. Thinrim kha thiang tawh loh ang khan ka in ngai tawp keimah kha maw? Tiang khanin ka thinrim a chunga hei tih tauh deuh eng emaw deuh deuh hei thinrim lutuk si lo khatiang kha chu ih ka ti der fo thin a ka test nan ah te pawn ka hmang thin min hmangaih tak tak em tih te pawh hi ka test thin a maw. A lo la in test zel rawh u tiraw a lawmawm hle mai Pathian thu tawngtaina leh inngaihdamna nen kha kha kan mamawh kan entawn in entawn tlakna lai tak pawh a ni a tichuan kan hun tawp khar nan A tu maw zawk zawk pawh in ni thei a, pa chunga ni emaw nu siam te in emaw kohhran te hnena chah duh te, ngen duh te, tawngtai pui in ngaihna te kha mi tan khan hun kan hawng ang. Zoram Baptist Kohhran ten theih pa tawpin hmun hrang hrang atangin min tawngtai sak a, englai pawhin min tawngtai sak thin a, in mi tawngtai sakna avangin vawiin ni thleng hian chak lo tak chungin rawng kan bawl thei a, A, kan rawngbawlna te pawh Pathianin kan thawh hona te mal a sawm zel a. Chuvang chuan Kohhran hote duh tawk mai lova nasa zawka min tawngtai sak zel turin kan sawm duh cheu a. Tichuan Pathian ram a a lo lan fiah zel theihna tura kan thawh ho zel pawimawh hlein ka hria a. Kan thawh ho zel theihna hmanraw pawimawh ber chu. in tawngtai sak tawnna a ni. Chhungkua leh mimal ang te pawhin ka sawm duh cheu a, theihpatawpin Zoram Baptist Kohhran Missionary te in aiawha in tirh te hi tawngtaina nen a hrui min lo vawn mar sak tlat turin kan ngen cheu ni ka lawm e. Vawiinah hun tha tak mai min pe a, kan lawm a, a kham awm loh kan ti a, in rawngbâwl leh zelna tura Pathianin awmpuiin malsawm zel cheu rawh se tiin duhsakna kan hlan a che u. Kan lawm lutuk e. Awle, khatih zawng kha tun tum khawnvar inlenga BCM Missionary Upper Assam Field-a Pu K Lalchungnunga leh a nupui Pi C Siamthangi te kawmna hun kan neih theih te chu a ni a, thlirtute inzavai chungah lawmthu kan sawi e.